Heng lai hi ka nu hmun phiah huan a ni a, kum tinin sum ah sing engemaw zat te chu a la lut ve thin a, kumin a ni hi kum sawmsarih mi vel ni tawh pitar a thawk ve tawk tawk a ten hmun phiah hi a la ve thin a ni. Mahse kumin thal khan engemaw zat a cake a mahse hralhna sawrkharin a sawi ang khan a awm leh ta si lo va. Hei tihian a hmun phiah hralh theih loh hi a lo hmuar mawih nual tawh bawk si a panghmir te awm nge hei tin a hal ta ringawt mai a thlam chhungah pawh a dah hleih theih loh a engemaw zat ti hian ah la chhuak a pawnah dahin a hal a a lainat awm ang reng khawp mai a hei ti hian hmun phiah keh rosa leh a vuak fai sa thlap hralh mai theih tur ang chi kha a nia tihian tilai a bag te chhungah hian tunah hian eng emaw zat a la dah a heng te pawh hi hei chhe mai tur tiang a awm reng chuan hei hmuar kuang lam phei chu hmuar uar tawh mai a tin inah khian phiah eng emaw zat a la nei bawk a hralhna a awm lo he tilaiah hian hmun khatah hian a hal bawk a ah khawngaih thlakin a lainat awm ang reng khawp mai a kum sawmsarih mi vel pitar ina a theih tawk a tun thal a lo zuk lak ve kha a ni a hei a beidawn thlak tak zet zet a ni.